Chibai leh vek ule. Zan in kan thuvawn atan Psalm 51 chang sawm atanga chang 12. Aw Pathian, keimahah hian thinlung thianghlim tak siam la, ka kaw chhungah hian thlarau dik tak siam thar leh ang che. I hnen ata hi mi paih bo suh la, i thlarau thianghlim hi mi laksak suh ang che. I mi chhandam hlimna chu mi pe leh la, thlarau tih nuamin mi chelh reng ang che. Hming duhawma then sawm pahnihna ziaktu Tony Ralte. Driver chu a pai chhuak nawk nawk a, a phun zui nuah nuah bawk. Chuan ropui a inti ve deuh mai thei a ni. Ka va zung a, ka tum bur mai. Ka va luh leh chuan min phuar leh a tum a, Ka tlan chhuak dawn pawh ni hlei lo ti hian min awm tir ve mai mai rawh ka ti hlak hlak a. He pa pui hi a mak lutuk, ka hlau vak miah lo. Ka sawi thiam lo, amah hian thil sual tih chakna hmel ka hmu lo aniang. Min hnek ngei tak na a, ka tal nasat vang kha ania. Pherah chuan thu in bang ka ngheng a, chair ah a thu ve thung. Driver kha a rawn let leh a, I ril chu a ṭam viau em? Eitur chu ka han la ang aw, a rawn ti lung lung. Eitur a awm lo, a hming ka hriat miau lo avangin Lungtuma ti mai ang aw. Lungtuma chuan a ti hmuk a. Lungtuma ka han tih kher chhan chu a ngen hmel bakah a tawng tlem hmel si. Rawih a nihna ah a chiang a, hlawh petu tan rinawm takin a thawk tawp mai a. Tin, midang khawngaihna a nei vak lo bawkin ka ring. Chuvang chuan lungtuma tih chu a inhmeh ka ti ta riau a nia nge. Englo, Mami khan in tur a duh ve a, driver chuan tim deuh hian a ti leh a. Han mu harh rawh, a lo ti hmuk. Ka lo chhing chawk ringawt mai. He pa hi nam nul chi a ni dawn hauh lo. Vawiinah nupari ten min rawn tlawh loh hmel a, ruahmanna dang an neih hma ngei a helai hmun hi ka chhuahchhan a ngai a ni. Engtin nge ka tih ang aw? Ngawi rengin kan thu dun tlawk tlawk mai a, a khat tawkin a phone chu a bih leh zauh thin. A phone chu ruk sak thei ila chuan kawng a kuah ang mawle. Ka inngaihtuahna lamah ka lu a na vek tawh. Ka tuar thei ta ngang lova, tual i that tawh em ka ti ta ngawt. En pawh min en lo hian that lo a ti hmuk. Chuti chu engvangin nge heng misual te tan hian i thuah a? ka ti a. Ngawih dun reng ai chuan a khawhar thlak loh deuh zawk ang chu. I hriat ve a tulna a awm lo ve a ti leh hmak nia, ka va ngei tak. A nih engvanga min ru bo nge an nih tih tal chu i hria ang tiraw? ka ti leh hram a. Ngawi rengin i awm thei lo em ni? Phuar leh i duh zawk em? a ti ta daih a. Inti ngam pa luiin Nangni ang pawisa vanga engkim ti duh ho vang hian alawm kan ram hi a him tawh loh em em. Pawisawi lo ru bo a hren tir tur khawpin i re thei a ni maw? I va nep ve. Hna dik leh rinawm te thawk zawk ta che, ka ti ta er a. Ka zawhna a chhan duh loh pawn a thin tal tih rim ka duh, chance ka hmu mial mai thei asin. A ding hluai a. Ka chungchang engmah hriat i nei lo, i ka kha chip hmak rawh, a ti khur khur. Ka thusawi khan a thin chu a ti rim ve pha chiang. I chungchang ka hriat loh ang bawkin ka chungchang i hre bik lo. Ka nu dik tak hre lovin ka sei lian a, tunah ka nu anga lem changin min ru bo leh a, a tawpna tur i hria em? Kei hi damin ka chhuak dawn lo, ka thi a nih chuan i tel ve ang, rorelna i la hmachhawn ngei ang. Misual leh miten awm i thurualpui hi i la inchhir ve ang. Ka ti hlaih hlaih a, ka insawi thinrim hle tawh. Hmeli leh tih leh min pawh din rualin ka kut chu a hnung khirh zui a, a kut lianpui chuan ka ban pahnih chu a hmer kawp, a hmer a hmer nghet kher leh nghal. Ka hnung lam atang chuan, Ni e, i chungchang chu ka hre lo, hriat pawh ka duh hek lo. Ka dam khawchhuah nan leh ka nu vang chauh a he hna hi thawk ka ni, a ti khur dawt dawt a. Engvanga thinrim em em nge a nih ka hrethiam lo. Chair ah na zetin min nam thu a, I tal vaih chuan i ban ruah a tliak ang a ti chher chher mai. Chet pawh tum ila ka ke ka leng vak te a nih loh chuan chet ngaihna a awm lo hrim hrim. Min phuar leh ta. Ka ke a phuar lai chuan i tih theih chu a va tlem ve. Nang aia chak lo leh thahrui nei lo zawk hmeichhe pui chei lo phuar beh maw? Mipa pawh i ni lo a nih hi ka ti phiar phiar a. Inhauh ka thiam ngai lo kha a nia. Min ruk bo atang khan ka tawng theiin ka tawng chal tlai thei ta khawp mai. Awmna hmun leh dinhmun a zir a lo nih dawn hi. Keimah ngei pawn zep loh chuan tawng thei ka inti. Mahse duh thalin chet la thei ila chuan nupari kut pawh kha ka tuar bik hauh lovang le. Tawngkam hmanga ka beih let an ngai miau si a ni. I duh tawkin rak rawh ka ngai pawimawh lo ve, i duh leh thil a ka tan engmah a ni lo a tih chuan rapthlak ti zetin ka han melh chho a, a lo inthunun zawk nge a mit hmingah thinrimna ka hmu tawh lo, a buai nuaih ni mai hian ka hria. Ka khua a har a titi pui tur ka duh a ni, ka chhungte ka ngai a, a bik takin ka nu, a mal chunga chah ka chak tak zet ka ti tham tiak a, ka hnuk a ulh nghal. Ka mittui chu a parawl kiang a, min hnungchhawn zawngin a ding a, eng nge a ngaihtuah ve ang aw? Keipawn ka nu nun chhan nan he thil hi ka ti a ni, zaidam hmel tak hian a ti ve ta sup a. Ka nu chuan mang ang takin min zawng mek ang, tunah pawh hian a tap maithei. I nu vanga kei a fanu min phuar beh avang hian ka ti sap a. Ka rilru in ka tawngtai mawlh mawlh. Pathian puihna tel lo chuan he pa rilru hi ka hneh dawn lo tih ka chiang. Ka mawhphurhna ka hlen a nih hi tiin pher chungah khan a va thu ta vung a. I nu chuan damlohna a nei nge? ka ti a, a ngawih vang vang hnuah kal pek ngaiin a awm mek a ni. Kei hian ka pe thei tlat si lo. Kei chauh a neih chhun ka ni a. Ka nu kal hlawh chhuah nan heng thil hi ka ti a nih hi a ti ve ta sup sup a. Ka rin dan a ni, he pa hi misual tak niin a lang tlat lo. Engzat nge i hlawh dawn ka tih chuan ka inchhir nghal, a lawm dawn lo hian ka hria a ni. Ka hre lo, ka nu kal pe thei tu tur min hmuhsak thei dawn a, tun hi ka vawikhatna a ni, a tawpna pawh a ni nghal ang, a ti ve mai a. I nu chu tunah tu in nge enkawl a? ka ti leh a. Heng mite hian nurse min rawihsak a, inah kan enkawl rih, a ti nghut. Ih maw, kei hi min thah ngei ka ring a, an tan tangkaina ka nei tawhin ka hre lo. Ka thih chuan buaina dang in hmachhawn dawn a nia. Chu chu i thlen tir lo thei. Min pui la, i nu chu ka pe thei a nih chuan keimah ngeiin ka kal hi ka pe ang. Keiin ka theih loh pawn ka u in a thei ang, ka ti ta sawk sawk a. Beiseina lian tak ka nei chu a tha nge tha lo ka hrethiam lo. Ka pui che a nih chuan heng mite hian min zawh i ring bik em ni? a ti ta khauh a. Hming duhawm a pui thei ang che, Pari fahrawn hi a nia, ka bialpa a ni bawk. Ka ti tak tak, min pui a nih chuan ka phatsan miah lo vang che, ka ti ta ngawih ngawih a. Hetiang reng renga ka mihring pui laka ngen ngawl taka ka tlawm hi ka la hre ngai lo. Min ring tawk a, min chhawr a, rinawm hi ka tih tur a ni, a ti leh ta tlat mai. Ni e, chuti mai chuan a rilru hi ka hneh dawn lo. A nu hmanga a mar ka deh thiam a ngai a ni. Ka va han ngaihtuah nasa tak em. Ni e, i ngaihdan chu a dik tho mai. Mahse ka sawi tawh ang khan damin chhuak ta lo ila, ka chhungte bakah ka bialpa ten an ni hi an rinhlelh sa tawh avangin an chhui zui ngei dawn a. Tunah pawh hian an en thla mek tawhin ka ring. I hriat ve loh thil tam tak a inphum a ni. An chhui chhuah hunah An mi leh sa te zawng zawng pawh an khawm tel vek ang a, nang pawh an hmaih lo ang che. Chutah chuan i nu, nangmah mamawh em em tu chu jail i tansan thei ang maw? Amah vanga he thil i tih hi a chhiatna tur zawk a ni mai thei a nia, ka han ti leh chang chang a. Nui hawkin, Khatin min thlem suh, ka tawlh lo vang. Thil thleng thei zawng zawng chu nang aiin ka hre zawk. Kei chuan ka nu damna chauh ka duh a ni mai, a ti ta hlur a. Ka beidawng ta hle mai. Ka rilruin, Lalpa, min pui dawn lo vem ni? ka ti mawlh mawlh a. Tun bak hi chance ka neih ka ring tawh lo. Chawng tuma ka an zo laiin driver kha zai rut rut chungin a rawn lut leh ta hlawl mai. Ani hian min chhan chhuak thei mai thei asin. Zu um a rawn keng lut bawk. Engei rawn tih leh dawn? Lungtuman a ti vin thak a. Mahni chauh a awm chu a nuam lo ti tih pui tur ka duh alawm. Aw a, hahdam rawh, hei sap ho in relax an tih ang hi. In relax rawh Bawia tiin chhuatah chuan a thu sawp nuai a, a han inbelh leh a ni a han inbelh leh a ni ngei ngei a ni ngei ang. Min lo intir ve teh u, engmah hre lo khawpa chahthlak ka duh ka lo ti vat a. Lungtum a mak ti hmel chu ka hmu lo der tlat. Dik chiah engah ngei lo phuar leh a, a tlan chhuak dawn lo chatuan. Tlan chhuah ngaihna a awm lo, helai hmun hi maw? Hrem hmun a nih hi. Khawi maw mami tih leh thei leh thei lova min phuarna chu phel a tum a, a pai leh khut khut thin. Lungtuma chu a rawn tho ta vut a. Zu chu i in ve duh a maw? a ti tak run a. Duh e, awmze nei lova inngaihtuah vak vak hi ka ning tawh ka lo ti hmak. Ka tan a hahdam thlak dawn a nih chu, hmeichhe tawng thei lutuk nena zan thleng awm dun a ngai lo vang a, chat thla hmak ang che, a ti sawk sawk a, min phelh pah bawk. Hetiang hi a vawi khat tihna a ni tih a sawi kha ka awih khawp mai. A chhan chu a fimkhur viau nain a fimkhur tawk lo ka ti mai. Nge ka tlan chhuah a rin loh lutuk vang zawk. Driver lah chuan zu chu a lo thli ve a ti baw nual mai. Khale quit pawp rawh tiin a keng khur dur dur. Ka vawi khatna tur a ni a, a rim ringawt pawh chuan ka luak a ti chhuak tawh. Mahse hei hi ka tih ngei ngei a ngai si. Lungtuma lah in min lo melh kur bawk. Ka hnar hupin kan thawk khat piap mai a, ka hrawk chu a phiat ni mai hian ka hria. Ka pum a lo ruak bawk nen a sa thla ham ham mai. Tui pawlh loh leh nghalin khai aw lungtuma chuan a lo ti sup. Ka ngai pawimawh lo. Sunhlu ro tawh lam hi driver chuan min pe in sehhmeh a ti zuk a, a khi sung bawk. Thli leh rawh in zo vek ang ka ti ham ham a. In ngai lo tih takah ka kaw chhung a han thlen takah chuan ka zang ta huih mai a. Ka rilru fim ka hmang thei lo palang tih erawh ka hlau hle. Zu chu ka vawi hnih ta der mai. Tawng pawh a nuam chho tan viau mai a. Rilru kil khatah erawh harh fim turin ka infuih hram hram. Driver chuan Bawihi, mahni kha chu min hrethiam ve rawh aw, ka hna a ni miau sia a ti seh chilh nawk nawk a, lungtuma chu in ve turin a nawr nasa a duh bo si lo. Kan awm dan hi rawn hmu se an sa khawp ang, Pu Ram, han mu harh rawh, tlai lamah i hruai an ngai dawn a nia, khatiang an hmuh che chuan i chan a chhe viau ang a ti dut dut a. Ka lu ka ti huh ang a, tha vek mai ang a ti lung lung. Kan awmna hmun chu ka zawt chak hle na a, min hrilh duh dawn chuang a ka hriat loh avangin ka zawt buai paih lo. Zu chu ka inbelh leh a, no thum lai ka in takah chuan ka zawi ru viau tawh a, ka meng dava chan. Tiang chuan a dik dawn lo tawp mai. Ka insan mar a ngai, ka la rui ngai si lo va, ka che buai vek ang tih ka hlau. Ka va zung teh ang ka ti bah nak a, ka ke lah chu a phet ṭan, ka pai deuh nawk nawk. Fimkhur rawh, lungtuma chuan a ti hluk a. Ka ngaih lah chu an sam teh puat khawp a, engkim chu a zang huih tawh ni maiin ka hria. Ka va zung a, thaw hawkin, Intiharh rawh, Vanlal, ka inti sap a. Ka va luh leh chuan Pu Rama chu a lo tlu chawp niaih tawh. Zubur lah chu a lo la chelh ve chang chang. Va mu rawh nang pawh ti supin pher lam chu a melh zauh a, Umm, ka ti mai a. A phone a ri ta ral ral. Lo inbelh tawh suh ang che ti a min melh hrawkin pawn lamah a chhuak ta. Hei bak bak a golden chance. Rang lutukin Pu Rama kekawr ipte chu ka zen a, a phone ka phawrh ta nghal. Ka beisei ang chiahin a phone chu a lawk lo hlauh. Ka nu chu a chi ai dawn avangin hming duhawma number chu ka hmet chhuak ta mawlh mawlh a. A ring thei lo, ka va mang angin ka va hmanhmawh tak em? Chutih nak laiin lungtuma khan kawngka a rawn hawng zui ta mai si. Hnungchhawn vatin phone chu ka kekawr kawng hma lamah ka zep ta zauh a. Pherah chuan bang lam hawiin ka mu chei sir nghal bawk. Pu Rama chu kaihthawh tumin a sawi nawk nawk a, a ko pah bawk. Kei lah chawthla ni awm takin ka thaw sak sak a, ngaihṭha takin awm se ka duh ber a ni. Hahthlak ve aw tiin Pu Rama chu a mut ṭhat tir a, ka lam pana a rawn pen chuan ka lo insang mar nasa mai. Phone ka pai ruk chu ka kutin ka hliah ṭawk ṭawk bawk. Muhil angah min ngai nge ni thawm a nei zui lo. A reh tak duk avangin ka arpui mitmen a, Pu Rama nen chauh kan lo awm. Kawngka erawh a inkhar lo thung, mei a zu a nih ka ring. Kawngka lam mitsir pah rengin phone chu ka phawrh leh ta zal zal a, ka dai leh ta, tun tum zawng a ring ta e. Hello, ming duh maw aw ka hriat chuan ka hnuk a ulh thei, ka ngaihzia ka hre chhuak a ni ber mai. Keimah, ka la dam a nia, Nupari leh Nutei ten min ru bo, ka awmna ka hre lo. Tawng rin ngam a ni si lo. Engmaw, hello, hello a rawn tih chuan ka hlauthawng bawk chi chuan ka hmet hlum a. A rawn call back ka hlo avangin phone chu ka silent nghal. Message thawn zawk ila a fuh ka ring. Mahse lungtum a thawm ka hre leh ta tlat. Harh hlawl ang hian ka thu chhuak a. Ka zung dawn ka ti seh chilh leh nak. Phone chu ka bra karah ka dah tawh a, I va zung zing ve a ti hmuk a, ngai pawimawh lo ni awm takin ka pai chhuak leh ta. Ka zun pah chuan duhawma message tur chu ka type ta a ni. Keimah te i ka la dam. Tuna ka phone hman hi rawn call suh, min man chhuak ang. Ka awmna ka hre lo, lei hnuai pindan sound proof ah. Nupari leh Nutei te a bul tumtu an ni. Min thah an tum. Nutei hi ka nu dik tak a ni lo tih ka thawn chhuak. Message en na chang hre hram che aw. Phone eng tin tin emaw min man sak vaih chuan ka chhe vek dawn tih hria in Pu Rama thlauh ni awm takin zun in bula bawlhhlawh ruhna bulah chuan ka hnutchhiah ta a, ka luhsan leh ta. Pu Rama lah a hnar kuk kuk tawh mai si. Zuruih chu a nawm riau avangin leh ka tih tur ka tih tawh tho avangin Pu Rama ken lai chu ka thli leh ta ker ker mai. Mi tangin i tih in hre lo niin ka hria. Hetiang avang hian hremna ka hmachhawn thei tih i hria em? Min va pal zut ve, lungtuman a tih khur khur chuan i mi tang hian engmah ngaihtuah loh ka chak alawm. Ka la dam ve chhung rei lo te chu ka chungah zahngaihna lantir ve la mawle ka ti ham ham a. A rilru chhungril a sual lo tih ka chian tawh em avangin ka pal zam ve thukhat tih ka hai lo. Rui viau mah ila Pu Rama anga hmeichhe ena min en tur chi a ni lo bawk a. Ruih chhung hmuk ka duh tlat. Tlan chhuah tum dawn ila, ani hi a awm ve reng chuan pialtlep a liluh tum ang maia khirh leh thil theih loh tawp a ni dawn tih ka hria. Chuvang chuan min chhan chhuaktu tur lo nghah tawp mai loh chu tih theih ka nei lo a ni. Umm, ka rui ta hle mai. Pindan a up bawk si, a thawk na ngang mai a, ka che hlei thei lo a ni ber e. Heta tang hian hmeichhe chatthla emaw rui hi mipa tan mutpui a lo awlsam dawn hle in ka hria. A hma chuan ngaihdan nghet ka nei thin. Mi a duh lo chung chu an pawngsual thei lovang tih hi. Ka dinhmun leh nih dan atangin mawl mang zetin ka lo teh ve a nih chu. Pawngsual chungchanga kan ngaihdan hi tun thlengin a la mak khawp mai. A tuartu zawk mawhpawh tum lui ngar ngar. A thawmhnaw inbel vang a ngai te. A lo rui ve a nih phei chuan pawngsual phur hliah hliah ang a ngai te zuk awm a. Ka sawi tam lo mai ange. Mahse kan rilru pawh a changkang chho ve zel a. Khitiang ngaihdan ṭhing Ultra Pro Max deuh la nei tlat khi chu zaah sawm pawh an tling tawh lo maithei. Mithiam leh vengva tak tak an tam tawh bawk a. Engtia rei nge ka mutthilh ka hre lo, ka dang rau huam huam avang chuan ka harh hlawl mai. Tui ka zawng ruai a, kan in mai chu U Felan Penchawng tui hal dang char laia tui han in khawlh khawlh hi chu hrem hmuna kan awm laiin ruahpui vanawn rawn chur che. Chutia anga nuam chu a ni, a tih kha ka hre chhuak uai uai mai. U Fela te pawh keimah vangin an mang a ang ve ngei ang le. Mami phei chu a chap a chapin ka ring a ni. Lungtumah ka hmu mai lo, Pu Rama pawh a la mu a, zawi zet a thovin pawn lam chu ka va bih thuak a, tumah ka hmu lo, ehe le. Vui khatna reng reng chu chaw kawngka pui saw hawn tum chin ila mawle tih a insang phekin ka pan ta chhat chhat mai. Ka nam a, a nghet churh. Ka pawt leh vak a, a nghing deuh lawih a, a inhawng chuang lo. Mahse beiseina ka nei. Ka pawh leh ngar ngar lai chuan rawn pen thla thawm ka hriat avangin ka let leh vat a. Dust plate bula Pu Rama phone ka dah pawh lo la awm ranin ka la zauh a, Pu Rama kekawr ipteah ka khung leh ta vat. A chhan chu a nipui hi a rawn harh chuan a phone a dap ang a, a ti bo tih an hriat chuan min ringhlel dawn tih ka hai bik lo. Bang lam hawi bawkin ka mu leh ta hmak. Pu Ram, hei Pu Ram, inti harh rawh le, i kal a hun tiin Pu Rama chu a sawi nawk nawk a, a rum chuah chuah ringawt. Chek hlukin a chhuak leh zuk a, toilet a bucket a mi tui va khai lutin Pu Rama chu a leih ta mai. Pu Rama pawh a rak nawk nawk. Tho rawh i kal angai Lungtuma chuan a ti a. Ka va mu nasa ve Pu Rama chuan a ti bai bai. Kei pawh harh hlawl ni awm takin ka tho ve a. Pu Rama chuan ka lu an na lutuk tiin zu chu a thli leh nghal, Lungtuma pawn a khap bik lo. Nang pawh ka phuar che angai tiin min rawn en a, ka ngawi reng ringawt. Duhawma khan ka message kha a hmu tawh a nih chuan Nupari te an en thlak ka beisei a, ka tan chhuahna kawng a inhawn ngei ka ring tlat a ni. Mahse ka la rui chhu mai a, ka luak te a chhuak, ka ril a ṭam hle bawk. Pu Rama chhuah hnuah min phuar betin chair ah ka ṭhu leh ta. Thu awih taka lo nghah tlawk tlawk bak tih theih ka nei lo. Kawngka chu hawn i tum em ni? Nuihzat hmel deuh hian a ti a, Aw, ka ti hmiah. Coat a awm chu i hmu lo vem ni? a ti leh a, min ngainep riau hian ka hria. Hmu lo, ka ti leh hmak. Helai hmun hi a him viau a nih dawn hi, min thlah zalen danah, a ti leh a. Eng nge maw a hriat ni? Khawpui chhung a ni na nge? ka ti sap a. Chu zawng hre lo la a tha zawk a ti leh hmuk. He pa hi mi mawl tak chu a ni lo mawle. Tichuan misual pahnihte kha an rawn kal leh dawn tihna maw? Enge min tihtir leh dawn ka ti a, ka uak zui tuar tuar. Ka zu inrim chu ka ti hlei thei lo a ni e. Ka hre lo enge an tihtir dawn che tih chu a ti mai a. Ni e ani hian engmah hre lovang, hre mahse min hrilh lovang. A phone a rawn ri leh a. Aw a rawn chhuak tawh e a ti a, a ngawih det hnuah a rui deuh tih loh chu engkim a tha a ti leh a. Aw le tiin a dah zui nghal. Hun chu eng chen chiah ange kal ka hre lo, ka lo mu thlu leh lawp lawp thin bawk nen. Thawm ri nawk nawk leh tlan khup khup ni awm tak hi ka hria a, ka harh hlei thei si lo. Khawiah nge midang khaw nge tih ri ni awm tak te chu ka ral khat hriat rei ruai. Rei vak loah min rawn phelh sawt sawt tu awmin ka hria a, thei leh thei lova hawi chhuakin ka beisei loh tawpin hming duhma ka hmu ta. Ka mu mang emaw ka ti hman a, Mahse, Savate, Vanlal i tha em? Keimah ka ni, a ti mawlh mawlh a. Mi pakhat hian ka chhip atang chuan tuiin min rawn leih huh ta thut mai. Ka ding vat a, ka harh ta. A jacket phelhin ka lu chu a rawn tuam a, min kuahin, Kal vat ang tiin min chhuahpui ta nghal. Ka harh ka han ti tak na a, ka la ni chuai mai. Midangte chu ka phek en vek a, an buai nuaih ni mai hian ka hria. Kawngka pui chu a lo inhawng sa reng tawh a. Step zawh chhovin kawngka pakhat a lo awm leh a. An han hawn chuan ramhnuaiah kan chhuak ta. Ramhnuai tih ila hnim leh phul ka hmuh vang a nia. Ka lo rin dan kha chuan khawpui chhung tu emaw building hnuaiah ka awm emaw ka tia, a mak hle mai. Motor ah min hlang lutin harh deuh si harh chiang si lova ka awm chung chuan min tlanpui ta vawn vawn tih ka hre thei. An hrai rui tihna em ni ang mi pakhatin a tih chuan ka hre lo mu harh lawk rawh che Pu Zara te chu i be leh tawh em? Duhawm aw chuan a ti a. Kan bia ange a tih ri ka hria. Ka muhil zui leh daih. Chuti taka ka zu in a thawkna chu a mak hle a ni. Ka harh chuan khumah ka lo mu tawh a, ka hmuh hmasak ber chu ka nu a ni. Thlaphan hmel taka min lo entu chu melhin, Nu ka ti sap a. Lalpa, ka va lawm tak em, bawihte i him tawh ania aw tiin ka kut chu a fawp mawlh mawlh a. Mami leh Chhana, U Fela te pawh ka hmu. Ka hawi kual chuan ka mutna chu damdawiin niin ka hria. Zu ruih vanga damdawiin a han awm tawp mai chu. Thawh ka tum chuan ka lu a hai muai muai. Mu rih rawh i tha tep ang, U Felan a lo ti vat a, min ngaihtuah hmel ve hle. A hnua ka hriat leh danin ka zu in vang chauh ni lovin damdawi chi khat ka thisenah an lo hmu tel a lo nia. Chu chu che thei lo tura min ti zing vek thei a lo ni. Chu chu lungtuma inpuan danin thupek a hmuh angin ka chahthlak lai khan min lo Jackson a lo nia. Ka hre miah lo tihna a nih chu. Chutianga an tih chhan chu khalai hmun atanga thawm nei lo leh awlsam taka min hruai chhuah theih nan a lo ni. Ruk bo ka nih thu leh himdama chhan chhuah ka nih thu chuan Zoram khawvel a fan chhuak a. Kei erawh kha damdawi kha zu nen a thawh kawp avangin a thawk chak lutuk a, enkawl ka la ngaih avangin damdawi inah ka la awm. Duhawman min ngaihtuah tak zet. A hun awl zawng zawng chu ka bulah a hmang a ni hawt e. Tlema ka ziah awm tak hnu leh ka rilru pawhin fim lam a pan tak hnuah chuan zawhna ka ngah ta kher mai. Engtin nge ka awmna hmun kha inhria tih chu ka zawhna hmasa ber a ni. Message i rawn thawn khan a chhan him che a ni. Kha number message i rawn thawnna kha ka lo la save tlat a. Pu Rama kha a hma kan driver rawih thin niin dawr bungrua lo tih ching pen avangin kan ban a, ka hmu zui tawh lo. A phone atanga i message ka dun tak si ah chuan kawng chu a kaw zui ve ta mai. Ka bia a, ka biak chhungin a awmna location kan chhui thei ta a. Police nen kan va nang ching mai, a harsa lo. A lo ruih ang reng bawk nen a ti mawlh mawlh a. Chuan nupari te an man ang tiraw? Ka hriat chak em em pahnihna a ni. Aw, mahse engmah an la sawi duh lo, an la pha ngat ngat. Mahse rei an ngawi tawh lovang, a ti nghut nghut a. Zawhna ka ngah si, mahse engkim hriat nghal vek tum rih suh, i rilru a la inpeih tawk lo, doctor in a tih avangin ka insum hram hram a ni. Ka nu pawh ka bo atang khan enkawl ngai khawpa a buai avangin chawl hahdam turin an ti a. Kei ber hmuh ka ni ta bawk a, a hahdam ve tawh em ang chu. Lungtuma pawh a tum loh leh beisei loh lamah kaih pen a ni ta chu a nia, a pawi a ni. A inchhir ve tawh mai thei. Sual hian hnehna a chang hlen thei si lo va. Damdawiin atangin ka chhuak ta a, min ngaihtuah a, min lawmpuitute an rawn lang ve reng mai. Lawmin thlamuang viau tawh mah ila, rilru mawlhtu ka la nei run. Ka nu dik tak chu a la dam angem tih hi. Ka nu leh Duhma bul bakah police te bulah min ruk bo chhunga thil thleng zawng zawng ka sawi tawh a, hma an la ve zel ang chu maw. Kan khaw lama hawn a hun tawh si, Duhawma chuan haw lo mai rawh, ka venhim phak a awm la ka duh ti mah se, kan khua chhawrpial lamin ka lung a len ve tawh em mai a, haw lo thei lo niin ka inhria. Ka nu pawh a tha tawh viau e. Ka bo ni khan U Zonuni chuan min lo khawl nasa ngang mai a, switch off a intih zel avangin a thin te a rim hlur tawh a ni awm e. Tichuan amah inkhat la ah chuan a va kal a. Ka nu pawh chu a va zawng ta chuang lo. Zanah Mamin a va bia a, chhuak dun emaw min tih avangin leh min biak theih loh vang a mang angin a va khawl a lo ni. Ani U Zonuni chuan thil awmzia lo hrilhin an buai chho ta a. Ka nu pawn Mami te chu a lo be tho a ni awm e. Mamin duhawm a lo be bawk. Tiang chuan tu khaw kha hriat lovin keimah vangin ka bo zan chu an lo buai deuh nuaih tawh a. A tuk atang khan chhung leh khat te inhrilh kualin Duhawman chauh pawh sawi lovin police a lo pun bawk. A tir phat atangin Nupari te a rinhlel avangin a nuhrawn chu a lo mitmei ru reng tawh a. Mahse an fimkhur ve em avangin eng a ang hlei thei lo. Chhawrpial lam an mang ang bawk. Kan khaw lamah chuan min zawn vak ngaihna awm hek lo. Mahse chanchin an ngaichang reng a. Ka thiante ho phei chu min zawng tura Aizawl rawn kal an tum nghe nghe a. Chutiang khawp chuan min ngaihtuah a ni, ka lawm tak zet. Hming Duhawma leh ka nu pawh keimah vangin ka tel lova an inhmachhawn a ngai ta nghe nghe a. Duhawma hian kan hriat lovin thil tam tak a lo chhui ve fe tawh. Pari a rinhlelh rukna a reh thei lo bawk a. Tichuan ka nu nen chang rualin nu Pari bulah ka nu chuan ka nutei hmuh a duh thu a sawi ta a. Ka bo tih an hriat hma atang khan nutei chu an lo be thei tawh lo hrim hrim a lo nia. Tichuan nu Pari kar chhuah nan nutei hmuh chu an tum tihna a nih chu. Chutah tak chuan ruahmanna an lo nei chha diam a ni ngei ang. Nu Pari chuan. Kei pawn ka bi tlang thei lo hi lawm ka mang an tawh. Te i bona nen hian ka ngaihṭha tawh lo lutuk asin. Ka try zeng tawh, an inah pawh ka va kal. Mahse an lo awm lo va, an inneitute lah an awm bawk si lo tih ngaihna ka hre bik lo, a lo ti deuh thlap a. Duhawma nen ka nu chu khatla ah va kal ve leh ngatin Nupari sawi ang khan an in chu pawn lamah a lo inkalh thap mai. An inluahna te lah thu han zawh dawn lahin an awm bik bawk si lo. Mahse, ka nute rinhlelh te zual lo tur tawk velin chumi zan chuan number dang daihin nutei chuan ka nu a rawn bia a ni awm e. Chanchin ka lo hria a, ka mang ang lutuk. Ni thum kal ta khan doctor min refer angin Guwahati ah kan chhuk a, niminah min zai nghal a, ka phone ka ti bo leh zel nen enge chanchin a rawn ti ta zawk hlauh mai. Duhawm a hrilh ang zelin ka nu chuan a bia a. An pa Pu Hminga nena an inbiak leh tak zelah chuan Nutei thusawi chu a dik mai awm mang e tiin ani chu an ngaihven zui ta lo a ni awm e. Zema bawk khawtlangin min zawn beihpui an thlak a, veng thenawmte pawn tlawmngaih an chhuah nual hlawm. Kan phu loh malsawmna a ni chiang mai. Duhawma meuh pawn en thla reng mah se Nupari chu rinhlelh awmin a awm duh miah lo. A vawi khatna a ni lo aniang tih mai tur a ni. Mahse he ka bona hi a nu thihna nen inkungkaihna nei tlatin a hria a. Tichuan ka nu nen khun khan taka sawi dunin ka lo rin dan ang chiah khan ka nu chuan Duhawma nu thattu chu min hringtu nu a nih thu leh chutiang a nih avanga Duhawma nena kan inkar ti tawp tura min hrilh a nih thu pawh a lo hrilh ta ngei a. Hei hi chu Duhawma tan thil thar a ni lo. Mahse ka buaina ang tho kha an buaina a ni ta. Duhawma chuan ka nu nia inchhal chu a nu dam laia an awmpui chhawrpial khua kha a ni lo tih a hriat tawh thu leh chuvanga a ruk a buaipui chhoh a nih thu te chu ka nu a lo hrilh ta vek a. Engtin nge nutei thlalak chu a neih tih ka hre lo. Ka nu a han hmuh tir ve chuan ka nu chuan a nau keima nu Hruaitluangi kha a ni lo tih a vawikhat hmuhna a chiang ta hle. Tichuan thathlah hauh lovin an pahnih chuan kawng an dap ve reng a, police te pawh an thawhpui tha hle. Hmasawnna em em awm lo anga a lan laiin Duhawma chuan Nupari nunhlui leh sul hnu a lo chhuina lamah Nupari chu drugs dealer a lo ni thin tih leh jail pawh vui hnih lai a lut tawh tih te nen lam a hre chhuak ta. A pa nen an inneih tirh khan a la naupan em avangin khatiang si che kha a lo ngaihven bik lo nen. Chutiang mi a lo nih takah chuan ka nu te nen pawh thawk hovin ka nu pawn jail a tan phah a nih kha. Ka nu ka nu jail a tan lai khan Jenny hi a piang tawh a. Jail atanga ka nu a lo chhuah hnu kum hnih ka nih laia kan khua min rawn hmuh tum bak kha tuman kan khaw mi leh sa ten an hmu zui ta lo a ni. Pasal a neih dawnah ka nu a rawn hrilh hre ve a. Chuan tun hnuah kei Aizawla ka awm a Nupari te nen kan inhriat hnuah ka nu a be leh a. Mahse ka tih laia ka nu dik tak anga va be thin tu kha tuna ka nu lemchang hi a ni tawh ngeiin a rinawm. Heng thil hi chu anmahni Nupari leh Nutei ten an la sawi ang chu. Engkim hretu awmchhun an ni tlat. Duhawma nu kha ka nu khan a that tak tak em tih pawh chiang taka sawi theih a ni tlat lo. A chhan chu duhawma sawi dan takah thah ringawtna chhan tur a nei lo. An awmpui mah ni se. Duhawma nu kha hna thilah nitin a chhuak a nih avangin a nu ai mahin Duhawma kha a khawih tamin a enkawl tam zawk tih theih a ni. Duhawma nu pawn nau angin a en a, Pu Sanga pawn a duat ve hle. Chutiang taka duata hmangaihtu ka nu chuan engvangin nge a awmna nu chu a thah ang? A lo that ta a nih pawhin a phenah awm a awm ngei ang le. Nu ber thih hnu pawn a chhuak mai lo va, Nupari leh Pu Sanga inneih hnu lawkah a chhuak ta kha a nia. Helaia mak deuh mai chu Pari nen khan inhre lo an lo ni miah lo. Duhawma te in a awm hma khan Pari te dawrah kum chan ve dawn a thawk a, an inhre lo thei lo. Tin, Duhawma te in a chhuahsan hnuah khan a reh zui ta hmak a. Mahse, jail atan khan tu dang ni lovin Pari bawk hian a bel chhuak a ni awm e. Chu chu Duhawman a chhui chhuah theih chin zawng a ni. A bak chanchin dang chu thenkhat ten an la sawi em ang chu maw. Ka nu anga lemchang mai maiin a nun a thap meuh leh a pasal fanaute hriatpui thlap a, nupari hnung a hnung a zui hian chhan tha tak a nei ngei bawk ang. Chu thuruk chu puan zar a ni angem? Ka nu min hringtu nen chuan kan intawng leh angem? Khawiah nge tunah te hian a awm ang le? Savate, thulawmawm leh thulawmawm loh hrilh tur che ka nei a, eng zawk nge i hriat hmasak duh? Duhawma mitmeng chu a tak ran mai a. Min ti hlauthawng alawm le. Lawmawm loh chu a sawi loh theih lo mi? ka ti sep a. Ka ngaihtuahna buai lutuk avang hian thu dengkhawng dawnsawn hi ka hlau a ni ber mai. I hriat ngei a ngai sia, a ti sup a. Sawi la tiin ka melh ralh. Ka kut chu vuanin, I nu leh min enkawltu kha khawvelah a awm tawh lo a ni, a ti dam thlup a. Ani hi chuan dawt min hrilh lovang tih ka chiang. Ka kut chu a hum nghet kher mai. Kei erawh za lo takin ka nui ta tawp a. Aw tikhan zo leh phawt se la. Ahh episode khat la awm tur a ngai ila umm ka leh thawnthu dang dang pawh ka ziah leh zel theih nan khan min lo tawngtai pui zel dawn nia. In zavaiin mutui mang tha leh vek ule.